hian hindi kan lo je thawanga chuan tuna hindi kan zir ma sak ber tu chu namaste i le mihring i le mipa le hmeichhia tia samdan ti kan lo je ma se beranga namaste hi vai hawin an in hmu ti hian namaste an ti tar ber tira hetian namaste an ti thina ni chuan namaste vai hawin min ro ti khan ei mani pon namaste kan ti le denga to kan in kal te le mai nga chuan mipa le hmeichhia tia samdan kha mipa chu larka nia hmeichhia chu larki an ni lia chuan nu hi vai tong chuan sar ania chuan nu bak chu ka hrelowa chuan vai tong hian mihring hi insan an ti ni thunga chuan kan kal TV kan enta chuan chumi chu TV i enalo kan lo ti don ta chu tianga hindi a soina chu tum TV देख रहे हो chuan ik chan pa te ina ilo len ta ik chan pa alo mu hir tlat ria kai thoi tuma chuan ik chan pa min kha Chris along tani ik chan pa min kha Chris along tani Chris utho ti mấy tôi này nung chỉ chẳng utho chu thấu rồi chị na nia chuan imu hira lo kan ti don chu app store he ho app store he ho imu hira lo ti na chu app store he ho chuan computer i ana lo ti chuan app computer देख रही है